tun tuma chuan class 9 maths khan phek zathum le pakhatna zathum pahnina zathum pathumna chhokha ka han ti lenga chung chu hei helai green board kan hmuang hian sphere te hemisphere te cylinder ti te cone ti te kan zir don ani sphere han ti hian thil mum thil bial ania chu kan hriat lar ber pakhata chuan football ang chi sphere chu ni mai heng te sphere chu ni hei amuma abial ani ti chuan abial a ro hian a chung korong lo te lom ve le zela chung chu hollow sphere ten tia solid sphere ten tieng po ni se he thil mum a hi apon zong area te volume te kan soidona ama sabera chuan surface area of sphere ti chu hemi he thil muma apon zong te chhuah hi ni ta ni entirnan lekhain fun taila he thil bial hi lekhain fun taila chu lekha chu in thua mi alo pakhat ma in thua mi alo in vuak thua mi alo chuang mi alo I pakhat ma khu mai nei si lo khan lekhain tuam thei taila chu pot mar le taila chu mi eriang chu ni ta kan thia dan tur chuan 4 pi r square 4 pi r square hi ni maya kan thia dan ol sambera chuan circle thil bial ringot circle area kha pi r square ania ti chuan circle ai mun lia circle area pali ne nei kop ain ang tinani 4 pi r square kha 4 pi r square ania ti chuan chu sphere chu phel taila alai taka hi alai taka phel phok taila ti hian kan phel phop chu hetiang hian ron lang don ta hi semisphere po ni lovin hemisphere kan ti thunga circle a chuan semicircle kan tia sphere a ero chuan semisphere ti ve talo khan hemisphere kan ti thunga chu hei hi ni alai taka kan phel kan bung mok ang hi ta chu ti ni chuan curved surface area of hemisphere kan ti chuan a curve lai zong hi a hmalam pa hi chu curve ve lo vai kan soitel lova a curve lai zong hi ti amum lai zong hi hemi surface area curved surface area of hemisphere ani chuan hemi a sphere area pum pui pahnia sem top kha ni maya 4 pi r square hi pahnia kan sem chuan 4 by 2 chu 2 alo nianga 2 pi r square ani le mai ni chu wang chuan sphere surface area of sphere kan hria chuan 4 pi r square ania curved surface area of hemisphere kan ti chuan 2 pi r square ani ve thungta ani ti chuan hemisphere bi ka hian area curved surface area chu hemi a curve lai zong hi ania angil lo lai hi ti chuan ale lam helai hi angil lai area hi om ve vai hi chu circle ang khan mai ta chu ti ni chuan total surface area of hemisphere om zia chu helai a curve lai zong le atan na lai helai area helai muam ma hi kan bel alo ngai ta chu ti ni chuan 2 pi r square hi a curved surface area khania helai a curve lo lai area kan bel don chuan circle area khani mai ta chu ti ni chuan 3 pi r square hi total surface area of hemisphere chu 3 pi r square hi alo ni ta ni ti chuan kan soilai lo in volume of sphere ti ve thungang volume of sphere chu volume ani reng chuan pathun ni thin ta 3D kan soeng chi kha chumi ni wang chuan hei hi square unit ani vekanga heng zong hi area hi volume ani chuan heng hi square unit ani vekta a volume ani chuan cubic unit ani thung don ta ni volume of sphere a chuan 4 by 3 pi r square ni to lovin hei cubic ani to anga chu cubic unit alo ni ta ni volume of sphere chu 4 by 3 pi r cube ania chu tiang che chuan volume of hemisphere ani chuan volume of sphere ka 4 by 3
pi r cube ani chuan volume of hemisphere chu 4 by 3 pi r cube kha pahni in kan sem chuan 2 by 3 ni le maya cube alo ni wangin cubic unit alo ni ta ni ti chuan kha formula poimo mai kan khian reng tur chu alo ni ta a tuna problem kan chok chinanga exercise 21.2 pakhatna chok chinang o find the surface area and volume of a sphere whose radius is 10.5 radius chu r khanimaya 10.5 hi radius ani chuan surface area le volume kan jong don ta surface area of sphere surface area of sphere formula ha kan la hria chuan 4 pi r square ani ti kan hria square unit chuti ni chuan r hi 10.5 alo ni chuan 4 pi hi 22 by 7 ania then khata chuan 3 point something tin ron zia kanga amaro chu aron soi kan zirlai buin assume pi equal to 22.7 ati wangin pi aya hian 22 by 7 anianga r hi 10.5 radius ani don tani 10.5 square ti chuan 10.5 hi point kan ti bo du don chuan chodan chi thi om theyanga point hi ti bo ta ila 105 pa som ani wangin an noya som square ani wangin voi ni kan zia kang ti chuan he kan chokte to mai don ani pasarina voi som panga nia ti chuan panga in panga voi som ni pakhat panga voi ni mo chuan panga in panga voi thum panga voi ni pahni voi ni pali ti chuan ala chuang chu 22 le 3 le 21 ani a ti chuan ala chuang zong 22 le 3 le 21 kan puntir khan a chuak chu 1386 ania kan hriat angin area ani chuan square unit ania hi square ania nga heta hen centimeter ania wangin answer hi square centimeter alo ni don ta ni kha area ni phota ti chuan volume of sphere chu kan hriat angin 4 by 3 pi r cube ania hetiang che hian r aya hian 10.5 kan da lenga 4 by 3 22 by 7 into r aya hian 10.5 ani wangin voi thum 105 by 10 voi khat 105 by 10 voi ni 105 by 10 voi thum he kan chokte le vekanga ti chuan to pa chuan 4851 ro chhuak don ta ni a cho tet kha chu in lama kan ti don ni o 4851 alo chhuak anga chu cube ani to wangin cubic centimeter cube mo cubic centimeter emo ti kha alo ni ta chu adikna ani ta ni ti chuan pahni na te pathum na te kha kan chok thei vek to anga problem zong kha kan solve vek man lova in lama kan solve anga kan thei angin he formula 4 pi r square le 4 by 3 pi r cube surface area of sphere 4 pi r square le volume of sphere 4 by 3 pi r cube hi by heart turania chumi ni lo chuan kan chok hlei thei don lova kha kan by heart angai ni le ti khan semicircle po hemisphere po kha khatiang tho khan 2 pi r square ti te total a chuan 3 pi r square ti te tin volume a chuan 2 by 3 pi r cube ti ho zong kha kan by heart anga formula ha kan va bel mai don ani thilar san to don lova ti chuan sphere le hemisphere a chuan tuna mi kha kan du to kanga tuna chuan thil khan pa kan jire don ani le cylinder hi kan jir ve thunga he tami hi cylinder chu kan ni ti hian kan mu nem khop maya he tiang te po hi han sanitizer ani ya hemitel lo hian he cylinder ani mai ni antinan heng te po hi fevicol bur ani ya
hei cylinder chu ni gas bur te po khatiang kha cylinder oma ahma kan soita kang tho khan a korong lo chi oma chuero chu nakina kan la zir zelanga tuna chuan a cylinder to pai kan zir ma sapot don ani ti chuan cylinder re reng chu a hnuai le a chung a in tiat vekanga a chuk thla po in tiat vekang chem thei te po hi cylinder ani ti hria turania pipe te po tui pipe te po hi cylinder vekani ti chuan cylinder a chuan kan hriat dan tur chuan radius kan hria entiran hemi mong hi ti hian lo ziak tai la ti hian alo om ta ni radius ani chuan helai alai takatanga apon te hi radius ani ta hemi asan zonga hi h kan ti thin ta ni h a height ti chuan he cylinder na poi mo lai chu radius le a height hai poi mo lai chu ni ta ti chuan hemi bial hi chu kan hria sa vek pi r square circle area pa ngai pi r square khani mai ta ti chuan cylinder a hian thil chi sang hria tur om ta curved surface area of cylinder a curve chu khoi nge kan ti chuan helai mu a bial lai hi ni he chu curve ve to lo chan chu a plane ani a curve an lo curved surface area chu helai jong hi ni ya hemi surface area inte kan hria theng kan ti chuan a formula chuan entirnan helai kwal ringot hi circular khan ngai tu taila circular ngai tu taila circular chuan hemi kwal hi ni ta chu kwal a chu a circumference formula chu 2 pi r ania ti chuan circumference 2 pi r ania circle area he circumference tiang circumference hi helai kwal zong ate kwal khan 2 pi r ania ti chuan area of circle ani thungero chuan pi r square lo ni ta ni chuti ni chuan curved surface area of cylinder kan zon don chuan helai kwal te hi 2 pi r ania chu 2 pi r chu helai asan jong h hian kan puntir to pang chuti ni chuan 2 pi r kha h in kan puntiranga ti chuan curved surface area of cylinder chu 2 pi r h alo ni ta ani le ti chuan 2 pi r h alo ni ta total surface area kan ti don chuan 2 pi r h a hian pi r square le pi r square kan belanga chu zong chu alo chuak mai don ani entirnan curved surface area chuan a curve lai chau total surface area chuan a curve lai le a hnuai le a chung alo om ta total surface area of cylinder ani chuan curved surface area a curve lai pumpui le a hnuai le a chung ani ta chutin chuan helai hi a curve lai zong hi 2 pi r h ani ti kan hre to ta total ani sia wangin a hnuai le a chung kha kan bel don ta a hnuai le a chung chu area of circle khani maya chumi ni wang chuan plus pi r square plus pi r square a curve zong area le a chung area a hnuai area le a chung area chuti ni chuan tan enge common le pi common a r common boka chuti ni chuan 2 pi r h le pi r square ani wangin 2 pi r square enge common kan langa 2 common a pi common boka r common a ta r square ani wangin ti chuan total surface area of cylinder chu 2 pi r plus h mo h plus r khoi ponita sela chu alo ni ta ani chuan he hian volume ani le a volume chu apum pui hi ni maya volume ani chuan china kan soi curved surface ang chi khan 2 pi r hemi cylinder circumference 2 pi r kha h in kan puntir top ang chi khan he area pi r square an ta he h in kan puntir le topanga ti chuan volume alo chuakang volume of cylinder a chuan kan hria ta kang khan area of circle pi r square kha he area of circle hi ta ti chuan h in kan punti le topang pi r square h hi volume of cylinder ani mai ta kha zong kha a formula chu ni mai ta ni chuwang chuan kan hriat to sa circle kan hriat to sa te tang khan engma har om lo ni ti kha kan hredon nia ti khan exercise 21.3
pakhat nak han chocolate chinila kan hriat chian theihna turin question a chuan the base radius of a cylinder is 10.5 cm and height is 20 cm chuan find the curved surface area and volume of cylinder ti chuan formula kan hriat sa kha kan apply mai don ani formula all te ni a ama sa chuan radius lukpui chu 10.5 ani ti kan hria chu ba ka chuan height h lukpui kha 20 cm ani ti kan hre boka chu ti ani chuan kan zon masak tur chu curved surface area kan zongang curved surface area of cylinder chu curved surface area of cylinder hemi hi lo ni le ta sela radius hemi alaya tanga sir thleng in kar hi 10.5 cm ani anga a height hi hemi zonga hi 20 cm ani don tin an ta curved surface area of cylinder formula kha 2 pi r h ania chumi ni wang chuan 2 pi r kha kan hria ta angin circumference chu h in kan puntira curved surface area of cylinder kha 2 pi r h ania chu ti ni chuan chu pa ngai na nianga pi hi 22/7 r hi radius 10.5 h 20 ti chuan hei point ani ti hriat reng tur ani point kan ti bodon chuan za panga hnuaia som ti kan ziak mai anga hemi kan chotel vek nuwa hian kan hriat tak ang khan curved surface area of cylinder chu square unit ani chu mini wang chuan centimeter le centimeter puntir chu centimeter square lo chuak ta ni tin apanina chuan volume of cylinder chu volume of cylinder ani chuan a formula kan hriat sa khania pi r square h angai ang bokin pi chu 22/7 ani anga r square chu 10.5 into 10.5 chuan h hi kan hriat in 20 hemi hi kan chotet vek nuwa chuan 6930 volume re reng chu cubic unit ani wangin centimeter cube alun to don tani ti chuan kan hriat tur chu pi 2 pi r h hi curved surface area ti te tin volume of cylinder ti te kha pi r square h kan hre anga tin chu ba ka chuan total surface area of cylinder kha kan hriat angai bokani ti chuan tuna atop nan kon hi kan soi le anga kon chu hei hi nia hei azuiral entinan kan hriat lar deuh mai tura chuan ice cream kon ang chi te tin birthday ni khoi in lukhuma in khum thin ang chi lukhum zum pet pun ang chi kon ani hei a hnuai ara tiana zuiral ta ni chu kon ani ya kon na hian hei kon le malo ni ta ti chuan radius hela hi a bial thobania wangin circle thobania he circle hian radius anei thina radius chu kan hriat kha center le circumference in kara khanta radius anei thina ti chuan kon a chuan a san zong hi thil chin in an te thung ta a chan chu he kon hi ti hian da taila a san zong hi ngil takin te taila chumi le a ona kan te khan alo danglam ta thina chu wang chuan a san zong hi ngil takate a san zong hi h an tia height a on anga te ro chuan l ani thunga chu slant height kan ti khani tani hei kon ania hei circle ania a hnuai abul thuti a top lampang chu hei 0 a zuiral reya ti chuan radius ania diameter ane he circle hian a san zonga hian a on anga kan te chuan slant height kan tia angil taka san zong kan te chuan height pa ngai h alo di tani ti chuan formula poimo tak alo nei le ta hei hian curved surface area of cone awmanga ti chuan a hnuai hi chu area of circle khani maya pi r square khani maya curved surface area of cone chu circle nena ai relate le tho wang khan pi r radius anianga h ni tolovin l aslan heitin don tani achan chu a on na sadana zir khan helai a surface apanga hin te anga wangin curved surface area of cone chu pi r l ania ti chuan total surface
total surface area of cone ani chuan curve surface a curve lai le an hnuai kan bel le ang ti chuan ange lo chuak ta le pi le r khi komuna curve surface area a curve lai le an hnuai area of circle ha kan bel le anga ti chuan pi r bracket a l plus r alo ni don ta ani tin volume of cone a chuan cylinder a pi r square h kan tia kha 1/3 alo ni to anga 1/3 pi r square h alo ni ta ni chu volume of cone ani a formula kan thredeng tur alo ni ta ni tuna problem pakhat kan chokle chinanga formula zong hi curve surface area of cone chu pi r l square unit chuan total surface area of cone chu pi r l a khan pi r square an noi kan bela pi r bracket l plus r ni ta tin volume of cone chu 1/3 pi r square h ka thredeng tur an ta ni heta hian curve surface area of cone kan zon tur ani ta chuan height h aron pesa ta a diameter pesa boka heta hian h slant height hi 9 cm ania chu l 9 cm ania diameter of base aron pesa ta diameter hi 14 cm pea ama ro chu kan formula khan curve surface area of cone formula khan pi r l ania chu ti ni chuan pi r l ani chuan ta diameter ron pea heta r kan mo se radius chu ti ni chuan diameter le radius in lai chin ha ka thria ta ngai ta ni diameter chu circular reng diameter chu asir le asir hol tlang alai kal tlanga line alai kal tlanga circumference po tu kha diameter ania radius chu alai atanga circumference po tu khani chu ti ni chuan diameter pakhat hi radius pahni ne nei tluk zelani hei radius ania ti chuan hemi le hemin kare ro chu diameter ani thung chu ti ni chuan diameter hi 14 ani chuan radius chu 14/2 7 cm alo ni don ta ni r equal to d/2 14/2 7 cm ti chuan formula kan apply thei ta ni pi r hi 7 anianga slant height hi 9 aniang ti chuan hemi kan puntir chhuah chu square unit ani wangin centimeter square alo ni don ta ani ti chuan problem then khata chuan cone chungchanga hian tian direct taka formula kan apply thei chuan he tok mai ta thil pakhat chi han soi leila hei hi cone kha ni ta chuan a on dan anga te hian slant height ania ngil taka te hian h a height ania hei radius alo ni ta ti chuan problem then khata chuan slant height pelo hian h siron pek changa nei ta ni chu tiang phuna chuan entirnan h aron penga slant height a pelo wanga slant height kan mo si chuan l square hian h square le r square atluk he formula hi Pythagoras theorem ka soita kan khan right triangle lo ngai taila abc a lo ngai taila he right triangle abc a hian slant height asir hi triangle ani chun hypotenuse kan ti dayanga l square hian adang side patni square bel khom atlukani hemi atang hian l poron pese h kan zong chuak theyanga r ron pek to chuan chu tiang bokin h ron pek chuan r a pek bok chuan l kan zong chuak theyang chu formula chu kan thria tanga ya hemi atang hian l emo h emo aron pek lo zok kha question aron pek sa hmain kan chu chuakanga chum hinu chuan formula kan apply to don ta ani ki khan tun tuma tan chuan kan du to kanga problem exercise problem aron da zong kha lo cho chhuah vek kan tumanga formula kan soi tak te kha dik tak kan man chuan kan bai hat bok chuan a question uluk takin kan chiaranga question in nge tum kan thrianga chumi hnuah chuan formula kan apply thei don ani kan chok thei vek to me